Israel Hamas in beina kal chho zela heti la hian Gaza Israel sipai zasom sari chuang an thi to a chuti lain zasom sari zinga somni pakwa chu an lampol anin ka palawanga thi an nia ti palthil thua in ka wanga thi an ni olevo in hi January ni sang ni somni pali ani a Israel thuthar indo thuthar te kan ngai thlale dona khonga in en tak tak main min lo like sak le vek don nia Gaza operation a Israel sipai thi zasom sari zinga somni pakwa chu friendly fire anti ti palthil thua an ma ni lampol an ka palawanga thi an nitlat mai October thatop lama Israel in Hamas abe chana changa Gaza Strip a Israel sipai thi zasom sari zinga somni pakwa chu friendly fire wangle accident dang wanga thi te an ni ti in IDF chuan nimin thotan ni khan an ron puang data atanga alan dan chuan sipai te hian an thian te an ka palawanga hliam te huam lova December ni somthum le somthum pakhata sipai pahni thi te po tel lo bok sipai zasom sari zinga som pariat chu friendly fire an thia mani lampol ka palwangin an thi hei hi an in hriat chian lo wanga in ka na thlenga nia air strike teng ka le silai ka te po huam bok sipai pakwa chu accident an thia ral thuam ka chua sual palawanga thi le accident dang wangan ni ground operation tran leilama beipui thlak ani atang khan kar khata sipai pahni atanga paruk vel chu friendly fire wanga accident tok zel anga chhut an ni IDF chuan chan rang wangin accident ra phlak tak tak a thleng ti an zir chianga chung zinga chuan Gaza a sipai te inkara in biak pona a boya wangte sipai te chawlu tuk ten dan siam an ngai ven tok lo wangte po an ni tuna hian Gaza hian infantry force teng le sipai dang sang tam takan oma Israel in Hamas abe na hian an tel stripa veng tam taka be pui thlakin an chetla mek ani sipai lam chuan indo nakal mek chu an zir chiang reng tian soya friendly fire case te po an zir chiang reng tian soya an zir chhuwa te po rang taka kalpui an tum thuan soi mase IDF chuan sipai branch rang te tho ho na chu an fak fawa abik takin leilam sipai te le indo thlona pu te in pui ton na chu an hlotlin na pakhatani IDF chuan October ni somni pasari a leilam be pui thlak tran ani atang khan Gaza a sipai zasom sari pahni an chan to thuan soi leya be pui thlak na hian sipai dang zakwa somthum pasari an hliam to a chung zinga zahni som pakhat chuna taka hliam an ni Israel hian Gaza be pui thlak in Hamasin Israel mi sangkhat zahni zet an thana phubalak na an kalpui zela Gaza aro re lai fir fiak pol pai thlak tumna le an niman te chua zalen theina tur be pui thlak na an nei mek ti kan hre ome ground operation hi atira chuan Gaza marlama ni in mase chu mi hnuwa chuan strip chimlam mun zau zoka kalpui ani Gaza a Hamas en Kol Health Ministry chuan indo na tran ani atang khan mi sing ni sangkhat chuang Gaza Palestinian an thi to ni an soya atam zok chu civil mi an ni mase thi zat an puan hi independent taka fin fie thei an ni lova Hamas fighter sang riat zanga vel baka Palestinian rocket ka diklo wanga civil mi thi te po heng thi an puan zinga hian an tel rin ania October ni saria be pui thlak na khan Israel lut fir fiak sang khat vel an tha po Hamas lam hian an chhut tel ni in alang hei Israel in Indodan an thlak dang lam ta dai mai sipai an withdraw US longlian po ole kan sei to ang khan Israel sipai brigade panga zet mai Gaza atanga hnu do tana nia US le Israel war cabinet meeting an nei zowa thutluk na angin sipai an hnuk dok nuala chuti mek lain US point an Indo long ro pui Mediterranean tui pui chhak lama an duty tir mek po base camp lama ho turin thu chua an siam tabok October ni saria Hamas in Israel mi pui an tha chiam hnuwa Hamas ti boral turin Israel in Gaza be puyan thlaka US aircraft carrier chu
Israel chet na lo ngai chang tur le boruak du om lo jok a chua lo nan helai hmuna hian indolong ro pui hi hun an khuar tirani Mediterranean marlama US aircraft carrier USS Gerald R. Ford chu ni lo om tura hian US a kir le don ni in US Navy ho tu te chuan an soi Department of Defense hian Khovel Puma Force Posture en non chun zom zela tuma Mediterranean le Middle East pumpuya po at hei na zau zo ka vong renga tuma ni ti in US lam thu chua chuan an soya Israel Navy chuan he biala tui pui lama ven him na ti chaknan an tang rual le an tho pui allies le partners te nen tho ho na an nei zel don tian soi ve bok heti lai hian Hezbollah chuan South Lebanon na tangin be pui thlak na han kal pui zela Israel chuan an chang le ta Nizan Khan Hezbollah member pali an thi ni in an soi Lebanon a Iran thlop Hezbollah firfiak pol chuan an Telegram account na an fighter pali chu Lebanon chim lama an thi ti an soya Hezbollah chuan atira mi pathum tha an ni thu an soi zeta a hnuah chuan pali an ni jok ti an ron update le ani thu chua chuan heng mi pali te hi engtin nge an tha Israel hian an tha ti chipchiar takin Hezbollah lam hian an tar lang lova mase Jerusalem kuta an martar ni ti in an soi Security thu chua chuan amasa pathum te hi Hezbollah in security control an von reng na ram ri chumi bula Lebanon khua ka farkila a in pani Israel in a bayawanga thi ni in an soi Palestinian Islamist firfiak pol Hamas tan rual pui Hezbollah hian October thatir lama Gaza Israel le Hamas indona a chua atang khan Lebanon chimlam ram rikal tlangin ni tin deuh tho Israel nen an in kap ton Israel sipai ta chuan thotan ni khan Lebanon a hian target rang an kap tian soya Hezbollah te na tho na mun military site te po atel October ni ria ta tang khan Hezbollah kai ruai sipai ta hian ni tin deuh tho ram ribula Israel chimle an sipai ta mun chu an bei thina he pol hian Hamas thlopna tan chet an la ni in an soi Hezbollah chuan in beina kalpui mek laya Israel in ati hlum an member za som thum pariat ming an soya atam jok chu Lebanon a Hezbollah te hi tha an nia Syria po an member engemaw zat an thia Lebanon a hian firfiak pol dang atanga member som pakwate Lebanon sipai pakhat le civil mi som pakwate baka journalist pathum po antel Lebanon ram ria in beina hian Israel lam hian civil mi pali an thi to boka Israel lam atangin civil mi pali an thi to boka he baka hian IDF sipai pakwa an thi boka Syria atangin be pui thlak na engemaw zat Israel lama kalpui ania Israel sipai hliam an om lo thung Israel Prime Minister Benjamin Netanyahu chuan Gaza tana day after plan chungchang soihona an nei thu soya thotan ni khan Foreign Affairs and Defense Committee in Intelligence le Secret Service chungchanga subgroup tenen soihona an nei an thurel chipchiar takin an puang chuak lo thung IDF hian first phase plan nan naya Gaza mun then khat Hamas to lo na mun te chu tual chung Palestinian tenan en kolanga anni hian humanitarian aid semdan en kol na po an pui don ani Netanyahu chuan Gaza hian Hamas te chu rorel phalsak an ni to lova po phalsak an ni to lo tia soi chianga Israel chuan enclave a hian security control hun engemaw chena na yanga yani ti in Netanyahu chuan a soi United States chuan Palestinian Authority in Gaza an apply mu adua Israel chuan Palestinian sarkar din thar firfiak te thlop lo tur ang chi chawin enclave fi a op thayang ti sai thung Foreign Affairs and Defense Committee chu forum masaberani thu soyen National Security Council le Netanyahu tenena inbiak na nayani ati Israel Hamas indona a thil dang lam thleng mek hi han soi le ila maktak main Israel chuana sipai brigade panga hnuaya an mi le sa an hnu kir tur thu chu an siam rup maya chuti lain US po in
helai rambiala Israel uap tu an indolong ro pui nu kirna tur thu pe kan ti chuak boka indawa top don em ni ti zona tam taka oma mase indona chukum khat emotal ala omdon ni enan soi rampum da pa indona kalpui lavin operation in mun bik na in an beyanga rol rala chet na taipin kalpui an tum don nge chipchiar takin an soilo Israel hian thotan nia tangkhan Gaza City district then khata tengin anteng an la chuak ni in mipui te chuan an soya tektik khak dang lam le Gaza a sipai an da za ti tlem an tum thu an puanga mase Palestinian enclave mun danga indona ala chuak zel thung bompuak na sataka om heti lai hian tuna an malak na hi an be pui thak na kong thar ani thu an soya official chuan an sipai te chuan tun thlachung hian Gaza chunga sipai dalu an titlem don an titlem fe dona thlatam tak chung chu localize mopping up operation tamzoka an in thlak dang lam don tian soi aum zia chu rampum da pa lian tham takan nor lovin target big te an che don ni om takani US official chuan he thutluk na hian Palestinian enclave chimlama lower intensity operation lama in thlak dang lamna om thuwa tilang ti soya Gaza war tempo ta hniam tura hriat tir na hi US indolong lian Gerald R. Ford's aircraft carrier in Israel tuipui Eastern Mediterranean chuasanin a home base Virginia port lama kir tura thupek chuane na in milchia bok Israel official chuan sipai ti tlem ani awang hian reserve then khat chu civil nuna an kir le theidon tia soya hei hian indona inati buai to Israel economy chu ati chak dona Lebanona Iran thlop Hezbollah ne na marlama buaina zau zo ka omani chuan unit ta chu an chhor tangkai thei thungang tia soi Hezbollah le Israel inkara artillery manga inbeina hian Gaza buaina a chhuat tira tangkhan ramri boruwa ka ti chena sa Israel sipai te chuan vo in lampo khan air strike an nei le to mipui la security thu nei tu te chuan Israel ten ramri bula Lebanon khwa kafar kila a in pakhat an beya wangin mi pathum an thi ni in an soya chan chuak tu an ni thu an soi mase an huwa Lebanon Hezbollah movement chuan an telegram account heng mi thi te hi an mi le sa ani ti an soi Gaza indona a Hamas an chaklo tel tela Israel laka rocket an ka chhuwa dan le an chet dan chik taka an te hnuwa sipai hnu do then an kalpui don ta a chuti line Hezbollah chet na pung tel tela Hezbollah beitur hian Israel hi an in sorbing to don zo kem ni ti chu analyst hen khadrin dan ani buaina thar chuak escalation thar engpo hian rambial indona zau zok regional war zau zok nei theina tur risk akeng telani Yamena Tehran thlop fighter te chuan Red Sea longte an be buai renga hei hian US sipai kut ati za to hlea US indolongin Mediterranean tuipui an chhuwa san don lai hian Iran indolong pakhat chu tuipui sena aron lut ve chia boka he tu hi Iran media te chuan nimin thotan ni khan an puang Gaza a hrom tornan na satak bompuak hian mipui zongjong deuh tho chu an chena ina tangina hnot chuaka an chhuwa pha a hei wang hian Israel malak na an be pui thlak na chu titlem turin US chuan alo ngen fo to bok kumsom pakhat mi layan harara chuan sangni somni palia ta na ka du thu sam chu thi lawani ati kan no pan lai hun chu abo to a bedroom om lawa ele in le tuya om lo puan in chawa om ani ti in kumsom pakhat mi layan harara chuan Gaza arafa asoya khopui chunga zuwa chuan mipuirul tram tak tak ei tur nei mu mal lo tam tak ten ria buk sualin puan in kai hnuaya an khosa mek ani nasa taka Israel an chet na enclave marlamte Gaza City a Sderot 1 district a cheng te chuan Israel teng te chu an in hnuk dok tian soi kanom na atangin teng te chu an hnai hle mai in pona chuan kan hmu thei ti in Sderot 1 ta cheng fa pasari nei na ser chuan a soya Gaza City a Almina district le Tel Al Hawa district han khata tangin teng an tolkir boka chuti rualin khopui pon lama enclave tuipui kamkong pui lian thunun tu teng thren khat chu
an lein hnuk dok lo ti mi pui te chuan an soi bok enclave kho pui lai hola in do na chu ti to pala ni lo la chhun zom zel ni in chuta cheng te chuan al burai cha teng ten na zokin an nor ti an soya al nusairat al magazi le chimlam kho pui kha news te chu air strike in Israel sipai te hian an la bei reng ni in an soi al magazi a bei pui thlak na mi so man thi le to boka dear al bala a in pakhat mi pasari omna chu ka chiat ani ti in health official te chuan an soi bok Hamas hian indona atanga kar som pahnih chung zet Israel chu an bei chhun zom zel thei ti an lan tira nizan lama te la vi fa rocket ka lu ani le towa mase Hamas rocket chakna tla niam an kap chuak plema an kap chuak khat tial bok Israel in indona kalphung thar ral beidan thar ruwa manna an nei chu atakin an kalpui chhotan dona chumi atan chuan sipai thanam takan hnuk kir mek ani Israel teng le sipai de chuan gaza mar lam hun tam zok an ron thunun toa chuti rualin khopui lai hol le chim lam hun then khata an la nor mek zel bok Hamas chuan enclave kong pui zau taka tanel le bangkara tangin guerrilla style ambush mangin an chang let ve mek bok rol rala chet na le lambun angten Hamas ten an chang let ani Hamas hian October ni sari khan mi zani somli an mana Israel chuan Gaza hian mi za somni pakwa chu an la hreng ni in an ngaya then khat chu hun reilo te chung in ka hayan nei laia chhuwa kha an nia then khat chu thlona manga beile chan chhuwa emo tlan chhuwa emo tumla in an thi boka Qatar le Egypt hian in ka hai le hostages deal thar siam turin ma an la mek bok inrin ni khan Israel Prime Minister Benjamin Netanyahu chuan Gaza le Egypt ramri chu an thunun le angai ti lo soi towa tuna chuan enclave dang zong ami pui tha an ni awanga tlan chhia civil mi te omna hmun ani ramri lak let le ati hi kumsang ni panga a Israel sipai Gaza atanga an chhuwa dan de facto ti danglam na ani thei boka hei hian enclave malam hun le Palestinian state din theina tur chungchanga zona thara siam thei bok Washington chuan buena atop phuna Palestinian sarkarin Gaza athunun hi kan phalsak turani ati Israel chuan hun engemaw chen an opangai don ni in an soi ve thung Israel ina op West Bank a chuan kumsang ni somni pathum kha Palestinian tana thi tamber kumani October ni saria Gaza indona a chhuwa nuwa West Bank a hian mi zathum pasari an thi ni in UN chuan an soi Ole Gaza indona kalphung tharnen indodan an thlak meka Hamas an chaklo chhotak zelo wangle Hamas chawni lo Hezbollah le Helpol dang chunga na zo ka malak angai boxi awangte ram economy ti chak angai awangin sipai tam tak hnuk kir turin ma an la tamek ani lian zokin Hezbollah nor turin Israel in buat sei tran ni in analyst then khat chuan an soi boka Biden po hauthi be turin na takan nor ani mek Biden hian he nor na hi fiana angai donem engtin nge a chan don sang hi somni pali min huak tu rambial buaina la indona te hi khovel mi puin an ngai chang thupani thil thleng thar om zela chanchin thar ber hre turin he channel hi ilo ngai chang zel don nia